When you have a non-parametric test, can calcium zone lezel dona. Amma khan chuan two independent samples tana significant difference omlo test na chirang rang kan lo entoa. Sign test kan ti te, runs test kan lo ti te, tin man Whitney U test kan ti te kha. Kan lo zir to thina ka non-parametric test ve kan ni a so itak fo khan non-parametric test ani na chana chu mean test na deviations te kan man tang kai lo wang kha ani a kan man tang kai lo na chana kha not normal distribution kan mo wang te tin chu te ni lo po no homogeneity of variance om lo wang te emo kan data la kha te hi scale data lo ni ran pa lo wang khan parametric test kan ti thei lo wa chu ma chu non parametric test kan ti ngai ni ti chuanin parametric test chu qualify ni tai lang group pat ni item in kara significant difference om lo ni don tai lang anova kan ti dona ma se tum bi ga hian chuanin parametric test kan ti thelo mi awangin ma se group pathum ai pani item kan lo nei box hi awangin i significant difference ka kan zong du tho sia he test hi voina hian kan en dona chu test chu Kruskal Wallis H Test emo alam toy zong in H test ani chu mi chu voina hian kan zir don ani har takani khan pa lem lova unuk takin kan lo en don nia example atang hian kan shil fianga i mi som ni le pali depression nei tha ho kha kala khom ta ni ti chuanin kala khom na chana chu depression treat na turata psychiatrist kalone depression treat na turata hian exercise zing walk emo jogging hi atang kai ni ti kha ka test du ta tin lo tang kai ta se khoi level of exercise hing e tang kai tok ti kha ka hedu bokani ti chuanin damdoi chu mi practitioner kan email wang khan prescription ka pe ka nga ya thil nge neng holam me ka soidu lo ba scientific takin ka test tu a exercise ya lo tling nge depression treat na ta hian thil lo tling taka ni nge ti kha ka hriat du boka wangin he test a hi ti ka tum don ani ti chuanin mi som ni le pali depression nei ho kha group thuma ka then ta group khan na ho teng te chu exercise ka lak ti lem than pa lo wanga group tahni na hi chu ni khata minute som ni chu exercise ka lak ti ranga tina group thum na ve thungi chu ni khata da kar khat exercise ka lak ti rang ti chon tha khat nuwa chuan an mani depression level akha kan check ta hey psychiatrist te psychologist ho te hian chon depression level check na hi test instrument thata kan nei chu BDI an te chumi mang chuan an test ta ni ti chon ka data hi parametric test qualify lawa lo ngai tai lang ma se significant difference between these three groups hriat kalu mi awang khan anova ka ti thelo wa kan next best alternative to H test ania chuwa chan H test a khan ka kal dona ti ka tum chin dona ka soita kan khan group pathum ka neya exercise la lo minute som ni exercise nakar khat exercise la ho kha an depression level a kha kala khom ta ni ti hian ti chuan ka ti ma sakber tu ra chu ranking ka pedona an score a khan ranking ka pedona score number kha rank number ka pian rank number kan ti kha exam na ting te chuan pakhat na kha asang ber ania ma se he ting bi ka hian chon tu na keni research ka ti keni statistics big test a hian chon rank number ka ti ni chon rank 1 kha score number ne na khan kan pedona ni ti chuan kan en wang wang ta hui kan ena ka information la khomi kan na khoi nget number khoi group nge ti ka ngai to mi lo wanga khoi nget number ti kenanga 22 hi pakhat na ka pedona ni asan chu a ranking a niam a scoring a niam bera wangin a rank po khan niam ber ka penga 23 pahnina pathumna palina tangana ve thu ro hi chu pahni anomani inang chia chia ta ingom ta ni 29 chu wa chuan pangana rank pangana le rank parukna khan luangai dona he zo ki pangana he zo parukna ki don ta la fair box hi lawa ani le zo he pangana he parukna poti la fair chong lo wangin he mi te pani hi average kha so 6 le rank 5th le 6 a ka average chu 6 plus 5 divided by 2 so 5.5 ania hemi te pani hi 5.5 ka pe ve ti chuan rank nga le rank nu kha ruk na kha occupy ta ti na ni chu
pahnih kha ti chuan 29 ve hi 5.5 kapitani etian 29 hi pathum lo ni ta seng chuan chu 5 6 7 alo nianga 6 rank 6 ka pevek meang chuan 5 6 7 alo kim kan ti don ani khatin khanin average bang khanin I score kha in tai ni chuan rank ka kan pe don ani chuma chuan hi 5 le 6 10 lo ni ta adot 2 le chu 7 alo ni dei tonga rank 6 2 ma nom don lo rank 6.7 5 ponom don lo chu wan chuan adot 2 bera chu rank 7 alo nianga chuan rank 8 9 chuan rank 10 alo om bokanga chuan 11 alo om bokanga 12 alo omanga 13 alo omanga 14 hi ta hen kan ti sual lo mai he 14 ni mi pani no ma 14 ve ve pe he 14 ni lawin 14 le 15 la don awangin 14.5 ve ve tur ni helai hian chuan 15 rank 15 om lo nga do 2 to 16 ani anga ti chuan 17 po hi pani no awangin 17 le 18 azad ve average kha 17.5 ve ve kan pe nga chuan 18 po occupy tin ani dot 2 chu 19 alo ni anga chuan 23 kan ti te 21 kan ti te 22 kan ti te chuan 23 kan ti te 24 khang ho kha rank kha kan pe ta ni ti chuan chu ti rank ho kan pe zo vek to hnuah chuan khang group tin ho rank total la kha kan la kho manga chu total of ranks column wise in kan la don tin ani chu chuan helai rank ho hi kan bel kho manga 76.5 heta hianin 79.5 ni lawin 80.82 ni om tak ania ma se tu na hian chuan kan ti sualen kan kal tlanga chan chu helai 14.5 tur ania 14 angin akala chu wan chuan in helai hi 19.5 alo ni pha ta ni chu te che chuan helai po hianin I 14 ai 14.5 tur ania helai hi adik che don lo ma se soita kan khan adik lo ang hen kan kal tlanga ma se ati dana a concept kan man chuan kan boi chong lo turanga ila total of ranks 79.5 total of ranks 444 along the tani ti chuan chu step 1 ka thil ti tur te chu along ni ta step 2 ka ti na step 3 na chuan in a formula he kan no ni tani kan zon ma sak tu lai kha om do na he lai bracket chu ngami hi chu 12 divided by number of all observations tu ne somni le pali into somni le pali plus 1 somni panga tinani chu into helai kan ta ran pa kan solve angai don ta summation of total of rank columns square divided by total of observation in that column column exam kan nei group exam kan nei ti khan na shil don ta ni tun bi ga yan chuan group pathum kan nei dona minus kan ha ka solve zon wa minus 3 into n chu tu nai somni pali ni somni pali plus 1 chu somni panga ka kha kan solve dan tu chuni don ta ni chu seita kan khanin group 1 rank total to 76.5 2 to 79.5 3 to 144 along the ta ti chuanin group tina hianin I pariat thewa no ma chu wan chon 8 into 3 to 24 n to 24 ani tina ani chu ti chuanin helai te kan solve angai ka ti kan solve don ta group 1 rank total to 76.5 square divided by 8 plus group 2 rank total square divided by 8 plus group 3 rank total square divided by 8 8 ho chu kami group B ka observation tren kata chuanin ai nang vek hello me theini group tin kan observation ai an lo chuan ti chon kan divide ta hei kan square phota chumi zo kan divide 18 kan square nga kan divide nga kan square nga kan divide nga ti chuanin chumi zong zong bel khom ron chok ta chu 4113.56 alo chok ti chuanin helai kan solve ta chu 12 divided by 24 into 25 angalo ni anga chu 600 ania into hei kan solve to boka 4113.56 ania khalai kar big te kan solve anga ti chon helai hi 24 plus 1 25 into 3 ni vai 75 alo nia chu wa chon h chu 7.27 ani don ta ni ti chuanin step number 5 kan lo thleng non ta kan soi du lo ka chu group tina kan observation ni panga I claim ani chuan table ran pa oma chu special h table emo khatiang kha nia ma se atam zo ka chon observation panga I tam alo ni thina wangin he h hi
chi square value angin kan interpret de anga h hi chi square anga kan ngai anga chuwan chuanin hemi kan compare na benchmark tura kan te fung tura chu chi value ni don ta ni ti chon degree of freedom kan chu tanga degree of freedom kan chu dan tura chu h test a chuan degree of freedom kan chu dan tura chu group exam he kan nei -1 tumbi ka hian group pathum kan nei a 3 -1 chuwan chon kan degree of freedom chu 2 ania ti chon chi square table kan ne nga 0.05 level of significance a degree of freedom 2 chu 5.99 ania 5.99 hinge tama kan h kan calculate so hi kan enanga kan calculate h hi helaya chi square table value aya atam ani chuan significant kan tianga null hypothesis so entik lai me point there is no significant difference ania chuan kan h kan calculate hi table value of chi square aya tamani chuan significant kan tianga null hypothesis kha kan reject don ani tun big case a point and taula h is 7.27 ania kan table chi hi 5.99 ania chuan 5.99 in 7.27 ye tam miao awangin null hypothesis kan reject anga chuan there is a significant difference between group 1 and group 2 and group 3 kan ti don tani hemi group pathum in kara insignificant difference kan ti dona je taka chuan exercise hianin depression treat nan tan hian ngong enge mo chu ani ti kha a chiang phot ta ni chula chon kan soibel du hlak lai oma ka soibel du hlak lai chu zo na poimo tak aron keng don ta chu soi tak kan psychiatrist kaloni wangin dam lo ne na khan exercise na khin depression tan thasin o ka ti sa clearing ot kha tok lo achan chu tu na ka mu chu china chu there's a significant difference between these three groups and email wangin exercise a kind intervention a treatment ta kan wahman ani email wangin khami khan significant difference hong chu kan ni ti kan ria doctor kanina angin mi ne na exercise hianin i depression and kol nan ta thasin o kan ting ani le minute exam exercise kala kang minti ta se helai a next enge nenga zone na ron adot tu le kha ka chan thiam ngai ta ni chuan exercise ni la lo no exercise le 20 minutes in kara hian significant difference of mti ka zon dan tu ra chu a thabera chuan man with ni you test bangin hemite panin kara hian significant difference of yom lo ka zonga om me the chuan hemi group 2 le group 3 20 minutes le 16 kara ka zong le nga significant difference of yom lo chuan group 1 le group 3 in kara po ka zonga chutia group tin ho exercise lo minute som rukin kara khanin khoya khani a significant difference of ti ka hrianga chuda tang chuanin chan na mu mal zo dam doyang taka treatment ta kha ka pe thei don tani antinan me exercise la lo le minute som ni lak lo la ho in kara hian significant difference lo lo tang se there's no significant difference lo ni ta se mi te panin kara hian exercise lak lo le minute som ni exercise lak khain ang reng ti na ni chu lak lo khan ngom jok le nga langa chu van chon exercise lak tir thul ma se minute som ni ai le minute som rukin kara hian significant difference lo ta se doctor kanina nga treatment ta na ka saitura chuan exercise hi depression treat nan tan hian a thani ti kan hu chuaka ma se minute som ruk tal itla na ngai chumi chu homzia nei ti tu chuan tin mumal takin patients ho ne na depression nei ho te ne na khan thuro ka pe thei don tan maro chu exam na chuan khatiang hanti duat kha kan man don lova chuan chuan exam na chuan H test group 1 group 2 group 3 group 4 group 5 in kara hian significant difference of MT khazona o mga H test kan calculate me nga no significance ani chuanin zobel turam lo danglam lo tina khani me ma se significant difference ani chuan thil tak taka chuan research kan ti tak kuna pe chon khoilai kara khan nge kha significant difference kha chia pair te khan kan zong chuak vekanga mara chu tun exam na nga chitele com course I think chung khating khan hun kan vanei lo ma se ti thula ni ti ro kha chu sheve shim ta na chome H test is soita kan khan test tang kai ve ta kania
group pahnih ai tam alo ni khan anova kan hmang thei box hi lawa parametric test kan qualify box hi lawa chutiang bi ka chuan he H test a hian min pui the ni ti kha shrila a thome ti hian in study material hi group a karon la po sanga soita kan khan ni china video ka soya khan problem pakhat lai khan rank number 14 a khan in ti sol se omani ti khai no hidon ni